Keile ka pasal bungriat na khua thim thet to tia chuan kawngkhar atangin sawmzawl chu rawn lut hlawla phok zet hian ke en kawka sawmzawl din pawh chuan a ti hluai ringot mak kan ti dun em lai na ni ro apa ngai fuwa mak ti lo na chi pawh ni heklo a ho to emo kan ti kha zinga a thawmhnaw hak fai zet kha bal zet hian a rawn ha hawa cement te kai le ngalin nia ka hriat ni amit veng chu dul raya a chauh hmel viau bawk engei ti ai thawmhnaw te chu chutia chik taka kalo en lai chuan din chuan a ti a keina chhana hre chak deuh ke lo melh thung sawmzawl a chawmin rawn en zawk nuwa cement chokin kain hlaw ve a zoiang reng tak hian a ti a maw din nen chuan kan ti rual thawta ani hian cement a chawk emaw thil oiawm lo tak ani din nen chuan sawmzawl a chumak ti mel zet hian kan mel leh thin kha hei ka hlaw nia ka eile in na zong chu phuhruk zo vek dawn lo nain tliamtal intum ve ka duwa voin che hi kan thok dawn lo a taktuka pawh kal le chuan ka thok le thei dawna din poisa pek pa chuan a ti a keiro chuan nuam lo ka ti viau thung tuina ka thu soiwang kha ni ti ka hre thiama mel poka mel thangam to lo heti ti kherangai hleine mi ti mak em aya din pawh chuan a ti ngal zum zunga sawmzawl ero chuan chhang to lo in bathroom lama luh san daih thunga a luh hlan chuan a mak engting na thaw tu te hmuh ngot theia thian a nei awm la ka hre bawk si lo chu baka na thawk ngai lo ani le ngal ka khawai em aya a in thla hrung le lutuk hi ka bula rawn din pa hen a thi a sawmzawl a poisa pek chu en le thin ke phei chuan engmah ka soi ve ngam to lo ka in thiam lo ngoi ani ai bo zo chuan chaw te kan ei ngal mai a sawmzawl a che chu ka mel ru le zau thina a kut chu en chian chuan cement eina nge ni pil deuh nuai mai a chu thil ka hmuh phei chuan hreawm ka ti lutuk chu chaw pawh ka ei ve thei meu lo ka kham vat renga thleng silna min hmuh lo tur in ka mit tui ka hru le zau thin a voi khatna ni mai baka cement khoi an ni le ngal sia a ha viau dawn ti la chiang reng ka ti nge ia te em mai le ka ti chuaka min rin hel ka hlo wangin kut silpa chuan ka hmai chu ka phi tel ngal daya choi kham tv na kan thut lai te pawh chuan sawmzawl a ngot chu ni ka en ni a chaw viau nge kan tv an lai te chuan a mut thlu lopa heta om reng lo hian ai zola so se chuan heteng hian a om hauh lo ang mole ngai tu viau mai la heti om chan chu ke ma wang ka ti lo thei lo wa va po mai chu ka hre e maru kin ka thli thlai zeu ringot ani muila zanin chu ka chaw e mai din a ti chuan nial lo tak ka ni atlai tu tula ka har tol tola din ero mutui viau thung ke ro chu sitting room lama ka ngai tu na lu khate ma ka mu hel thei mai tlat lo ani zan lai ni boka sanain khong rile ui bau le zeu thin ti lo chu thawm hre tur awang viau sawmzawl a kut ka hriat chu ro chuan thawm dim takin ka thawa drawer chunga detol le lapua chu la in pin den atang chuan thawm dim theng berin ka chuak phei a sawmzawl a thutthleng sei lo mungat lam chu ka pan ngal vata a bula chuan thu in a hmel chu ka thlir wangwanga a hmai tlangin vo fu zet te mi molpa rel run na zet chuan a mu hi lai chu ka ti khum taringota ka mit tui tla chu dan tum mai la a har salam deuh chu ni in sum viau mai la ka in su le thin a kut chu huanin detol ka chian a lapua chuan a kut pil lai chu ka hruk saka a ron che ta ka chuan a har dawn ani ringin ka che buai hman viau mai ani ro chu chaw wange ni aner sok soka tui ti tak hian a mu hi le mai a chu te hlei chuan min ti hreawm zual detol ka hruk sak zo hnuwa a hnoi tur damdawi zawngin pindan lama ka lut le ngala damdawi te ka hnoi sak le zet nuwa ka mu ve ta chawa thil ri le rak thina chuan ka har zawka chiang lo ruai hian ka han menga ni zan ka meng rei bawk nen mit men a nuam fashan lo ka in let thoka din chu lo la mu tui khop mai ang phuang hian a muwa a mut te hian a mang te hi chiania a chil thlia thlau zia le ngala chawkalama ri le rak ka hriat ta ka chuan ka thu chuak hluaya ka tho vat bawk pindan atanga ka chhuah chuan thil ut rim ka hre hmasa bera chawkalama chuan hman hmawh zet hian ka lut vata chawka ka hmu che chu ka meng phok ngang mai chawka chung chu lo hnok deuh nuai tila ka soi sual lawang gas a thil chuan khu vut ka hmu chuan tlan vatin ka off ngal thuaya sawmzawl la chuan in thla hring dekin i lo tho toilo min hmu rol chuan a ron ti ngal vata engei ti hi chawka en kual pa chuan ka ti chuak hap ringot
cho chuma lo tum ve ngei ti hriat takin bu fai chu chuata lo ti dar nuaya chaw vele ro len chuang lo thung a thil chuan ut ber kherla chu dal tuile lei me lo hi ni le ngala chemte bokbon bin be hloi ra ti vel chu lo dar nuai mai boka nok takani e rong lo bol ka tuma ati phe chuan ka thian rim jok to I thiam lo chuan lo ti lo mai tu lom hei I ti nok veki I ha thlak e mai thin rim ze thian ka tia zingkar tho hlema in chu nok nuai mu chuan mu thi a fu vak theilo in thlashun mel taka dokan bula kutdom chu ading chu mel poka mel tha peilo adal kan ut vek chu ka pai ngala chu me vel tledar nuai chu ka char khom sok sok bok chu ta bu fai dar nuai mai chu ka hol le ngal zung zunga abul lo ka bu fai tla va phia chuan thi sen far hi ka hotel som zola chu ka en vata kut le lam chuan a kut pakhat hi lo hu bet tlata ka chevel chu nuam lo ti mel takhen mi lo en bok engting ei ti a ti pa hen ka mun phia lai chu kal sanin a kuta dom be chu ka va pot deuh lopa alo in zai ni ngei turani a kut chu kak dewa a kak thui lo nai na thi du phian mai a kuta chuan vuanin thleng silal ma chuan ka kai phei dor dora a kuta thi sen kai tu chu ka selfai saka ka tiang ang chuan hnial boi lo hen om ve zela choina dokan bula chera chuan thutirin pindan lama ka luta ni zana kut pil dam doya ka manle lapua chu la in ka chuak le ngala akuta dam doi ka hnoi saklai chuan ka tak som dan dang lama chuan min thlir reng ti ka hre thei kalau ti ve to mai ang va thuro ati le to pa ani po thut khom de lama let ve le maya thoak chungin mun chu ka phia zom le ngala han vin chiam la chu ni thein ka hrelo a thei to ki nei re le lo boi pui ve a ke lain lo ma hne kin ke lo an khum hal chiam mai boka ka ti ve de ma chuan ka hria cho chum tura siam sa chu kan en dik le a tui lo le lung mai le ta hala tuite chu pai thenin ka chuang hal sok soka ton kar takhi bazar tura kan la kal lo wangin cho me po a mu mal lawa som zola po betalo chuan ka poisa chu lain dor kal tu chuan ka chuang hal wata dor lampana ka kal lok lok lai chuan ka hnung loka ke pen thom lo om le thina chuan ka hoile zoka ya kal lai po ka ding hal chot mai engei ti ve dona som zola ka hnung loka lo ding reng chu melin ka ti a alu toy vut vut chungin zat mel vak lo hen a then suka a ka lo zui ve che in thlashung du khena ti a hau ngai na po ka hre to lo ama po ngai chang lem lo hian ka kal le mok moka ka hnung loka thom om le thina chu meron zui ve zel ti ro ka hre thei dor kan thlen chon tu vak ma an lo om lo bok si nen chu me ne ang chu kala khom vat vata e nang hi kan pharmacy din din ni chenu khai ni em kon pui skula khani thok tro dor lo om nu te lam chen lo ti luta nia ti ka chang len ve maya kan naw hi kal ve lo ma soi thin che a ti chon classing za nge ni a ka lo ti vata po chomani ve to ati nuwa hei pasalem ni ron ti le chon kan hnung lam chu ka hoi ngal vata somzola chu dor kong khap bul pon lama hen lo ding renga chan mai dan tur ro ka buai viau ka pasal han ti ka hre ve ting tang si ani lo ti don lain felfai takin ken len then box si lo somzola chon ka om dan chu lo hre thiam nge ni o ni e ti na lo chang vuta chu no la chu lo tong du phian bok nen e pasali nei mel tha le mai a felang ati le nuwa engamani hi soile tewa ina kan ho chuan alo tlai man viau to le ngal apoi viau em kan ho konga ti chuan asira kal chu ka mel zoka ani po chu milo en renga kanin then to a i hre thiam ve mai lo mi ka lo ti mak thung a tho chuak khak ri chu hre mai la ama chu ka en du to mi lo baka mel reng thei ka ni hek lo kalkong en je langai boka ngoi renga kan kal nuwa ka then ve hlei nem che ati le a in kan thlen don to wangin ka chang boi du to lem lo in chunga kan lut chu phok je thian din din cha mi lo ena khongin kala makti mel je ta kan thil kha en pa hen ron ti a dokana kan thil le ho da pa hen tun kar kan la bazar mumal si lawa chokme kan lo nei to lo reng renga ti pain kan alu le chu siam turin kan la chuang hal zum zunga ka siam lo tur ro ka da fel hal bok natinge eng mai soilo nang ma vekin e rong i bola ka lo hre hlei nem in poisa vekin mang le ngal i zan luka som zola line poisa min peto ka peleng cheu in thlashung ti hriat takhena ti zum zunga angai lo itio mang lo e mai ti khan la mai mai ro ka ti chuan anuam lo lo mala ti thala ka ti lui tak ka ta chuan min pelet em big lo alu hi bai mai la artui kan kang lenga sai ngai na vak buk si lawa bai om lo tok chu chu e hare mai ka ti chuan
i du kha siam ro ma ngam kha chu kai du ve ka nia ti pa hin an nuya thut khom na lama som zola ma che thungo reng lam chu ka va mela in chung kan lu nu khan ka ngai ven chun zom lawa thut khom na lama chon ama hian thu in kan thu soi ngai ven lo mel je thian phone chu bia din din nen chon tlayang reng viau to ma se alu te chu kan han vel le bora ti pa nen dor kan lai kan bo ruak wap zet nen kha chon ai nom le to viau din ti ngai tharek pa chon som zo le che chu kamel ro le zau thina chu tia kamel reng la chon a phone chu benga achuk to a thileng mani hi soi supa din min lo en ve reng bok nen a thu soi takero ka shave thei lo thung ami biak chon thu lo mo ma soi lo ti she takhian a mel chu ron in thlak lok ani ber a ding vuta pon lama chon a chuak ngal da ya eng thil nge ni yang kanu le pa te mo bi chunga thil thalo thleng mo ka ti ngal ruma ma serem sangi ka ngai to chuak thut thung rem sangi wanga ni mai ngem ka ngai to na wang chon ka in sang bar ngal chewa in sum takhen ka tho chuak le hak thin a chang le som zo la chuan na lam ngot chu ka mela din ni thu soi po chu ka ngai to hlei thei me lo ani hei ka soi khai she em din ni ron ti ta ka chana lam chu at mel deuh hian ka hoya ka om dan chu mak ti mel je themi lo mel renga i thok hok lo le kong khar choi mel le thina tu moron kal turan uma mi chik je te minen paina ti ya om shan lo we ka mel ve mai ni kha kan tlai don tangial alu chu kan bai ngal zung donia ti pain alu nen chon chawka lama chon ka pheiwata din ni po chamin zon zu lem lo na om dana khan min ring vok lo ti ro ka sia dari le chan ve la chon choi kan phei ve ta shama som zola ron lut le mi lo chon karel ru chu lo aviawa din ni sia ta chon ngai to ngalan ka du lo ko e som zola chu lo kal mana din ni ti chon a chuak lo ka ni kha ka ti thave maya ani hi chona ngai ven than lo nen a chuale chualo po kha a lo shemi lo niang awa chuak lak lo thin ve male ti lai mek in kong kalama thoma lo ama kan hoi pheiwata kan soi la nge choron luta ke ni pani in kan lo mel ranga hu chana ngai na hriat lo mel viau ke ro chen en rei du lo in choi ka siam chun zom da ya lai ang reng taka kong kabula lo ding reng su choi ang o hei kan pe to a din ni chona ti hlau zo ka kan choi lai ti chon som zo la chu ka mel le zau thina a mela chon ve nei mel viau le hala phone man zon hu tang khan a mel hi ka mu dik to lo shim ke mai ka dik lo zo nge po ka shalo din ni la chon a hriat ve mel box si lo angai te in school a chon no pang bok nen chon kan han son ni leng le chu ni maya albata lo hmu chu du viau mai la ni min lama ka tho pui dang te a in ka hom ha to bok nen han hom ha le chu kan thlashung deu ni ma se ka shil to a mi lo hre thiam ve viau mai tlakan ban chon ka rin lo deu in school gate bula albata loading renga a bai nge moni chu la heng ar boka no pang school bang te la chon an hudu in an thian te nen chon in thil ruin an nui le var thina awam ve reng albata mizo mi pa chon a sang ve viawa chu ba ka a mel te hi a tharewa anui pe chon a biang sumalang kala anui moi pian zel alam pana ka va phei chu min lo mu ve nge ni kutaron vai zawa school no pang hola chon min endu phiana ka zak lek zok abul ka thlen rualin enge iron tia ka tingal wata karon lam don che mole nui chung hena tia ka mu lo na re deu to wange ka mu thaviau le ta ngala i thlok te kha i thing kho lo nge ka lu ka thin chuan a lo tia alba ta bula kaum ti ka in shele chia ka han mel wat nei zat mel le hena mu che lo pet soi zewa midang min mu le mu lo chu ka mel ko le ngal ruaya to vak ba mu to ram to lo bok nen ka thok wai thei a min troi khara ngai lo sin voi nai ron thleng chawa I chawang ka ti chuan mol hu ma ka hroi don lo che kani na nia hroi che ka tu ma ron ti chuan phok je thian ka mel hal vata ka in sum man lo ka du lo ya ka ti ngal ngota ane ro chana moi min pe soi khum du lek chawa kanom dana dik lo ti shil ka lo tum lai le ka pasala ron kal ve thu soi ka tum lai ya anina min hroi tum chen rem lo viau mai suba ka du lo shim bok atlai to e mai tia ka hnial chuan a bai chu thu reng chungin mit ti zim san he meron mela ka hlau thar ta thut nge min pe hel dan ngoti ngai tu mai lungoi lo dewar ti chuan nuam lo ka ti tak zet to chu tiang lam poni lo ka ti ni ne lai chun lo chu ro karon ho ve chia chol ha dam main karon lam le ngal che nia chu ba kai thil tur karon ho na eron lam koi ngai shim
karon hon to chen nu lamai chuan pek le zel chu ka tum lo ania a top lama chuan nui zo lek lek hen a ron tia keipo ka nui ve hak tho mai ka hnial ve tang na pon omzia nei lo ka hnial tu thengang si lo bok nen ani lampan chuan kana ni phur le lopa ngoi renga kan chuan lai chuan ka ngai tu na thil a ron lang zoka Albert tun lai hi rin dika hi awawang ve ka ti deuh hluaya ani hi Albert anen kanin hriat theina chan kha ni ve a tun lai te hmu tur awang rewa Albert anen ron in zui chot thin khan nia ama hian Albert hi aron leng le nul thin TNT lama ati chuan mo ring zet hian ka ti deuh hluaya volleyball lampang mole la ron hol mai lawang valbuang awang hi nge ni tun lai kon pui thang tar hian volleyball hi an tilar thar le riawa ama lo po kala nom nual kha ron ti le chuan in khel kha nuamin ti mokatia ka lo ti ngal vata kan thiam lo na chu kan ti kwal ve theidu a pa ngai deuh hian a ron ti ve maya awatha ve are wangwang mai se makati deuh lo mole ka ti ni a bike chu ding de ta ka hoi chuang hal vat bok in chong sen lian ve takota hen kan lo ding renga a hnuai ber chu hardware dor ti hriat takin rot vele eng moin sakna man ruwa vele lo nual mai hi mi Albert bula din pa ka ti sa lai chuan hi chu ni lowe achung jok hi nia nui za o lek lek hian a ron tia ka thu soi kha hre thiam ti ka hria a hnuai ber te chu an in ani theilo hrim hrima a chenge yom thiam nu tuk churum je thian ka han mel hrak ringota nui za in chum je thian min lo mel ve renga anin chung kan lu don chuan ka zame ka hre thiam lo kom dan chu lu chu ka hre ngoi ni ber mai ka du le lo han ti ngot chi la ni to box si lawa doorbell a hme lai chuan a bula thin phu dem te pin ke lo ding ve reng ti la ka soi so lawang Peter samwar vek to a hmel en mai poa upato ti hret chitin kong ka chu miron hona ka ham hai lek lek le ta ngala a pi le pu te bula ti hre tho mai la mak chu ka ti ve det tho mai lu ti la ka la din reng wang elba ta chuan a ron ti supa ka lu chu thing nakin Albert a pong hak lo chuan ka hmalo ka Peter tiang hola kal chet nuwa chuan ka kal ve deta mama hei em ni thenu chu Peter chuan ring ang leng long hian a ron ti lawa ani hi sang te ka hnung lama tang chuan Albert a po chuan a lo ti let ve langa thian nui nei mel tha hle maya Peter bokin a ron ti le chuan zawak lo hian ka lo then ve sak rengot to a ka pi chui ti mak ka pi chu i ler rewe a fiam thu ti tak deuh hian Albert a chuan a pi bula chuan a ti a pi chuan a tongkam chu lom ngang mai lo nui haka an hmu nom pi tu tak zet ani Albert a chuan bek nal zet mai hi menon hona Albert a pi la khan thingpui in turin min ti lui tlat sia ka in lui le shama a tong du bok nen ka du ai da in ka tlai to Albert a phei chuan min thla don lo phei se chu mani chia ho na chi ni to lo hrim khuat lai roi to a unau mel hai hunan tiang vel hi ni to taxi le motor dang man tur po tu nang hunai chuan a to ngai lo ron leng le nge ro o ka ho don chuan anin ko ta tang hian Albert a pi chuan ban vai meu hin a ron ti langa te reng mai ban vai meu chung hian ka ti let ve lang boka a bula omanom ba ka fiam thu du phiana a tong du bok nen an wang lai huna soi lai phe ka chuan mi tui tla phungin ka nui hial ani kha taka Albert in pani china minoma ka ngai tu chu thu ta wang chuan ka ti chuak hluaya ni lawe ka pu chu ka rol khanai zola chho ve a kanu ten an langai ve bok nen an la chel khot lai ria ka pi ka ngai tu ba ka hmu chak to che ka ron honi hi ron ti chuan nom ka ti ngal em ringot mai ni tulai chu tu shet pui si lo hian ke ma tok te hian ka boi em ringota Albert le som zole te pani hian min chok boi viau mai mol vum kan thlen chuan khuwa thim ruai to a Albert chu lut koi tu chen amoya kan som ve na aron lu koi tak ro ka hlau viau thung ka pi kha ma chawinom sia ka ngai to deuh zara the ram chon ron lenga nga ti thave maya ka hnial lem lo engkim hril tlang ve ka tha ka ti to he tianga omrang hi ka hne tak zet to in chung ka lu chuan din ni le som zola chuan phok sha hen milo mela ka ham hai lek zok intifai la chok anei donia hei som zola po voina in hlo ve le siamut ma du takin din ni chuan har chok thu tang mai hian aron ti sok soka ka hnial boi lo chiang khop mai in thla hrul na du ngei mai min nga rei lu tu klawin ka ti deuh zunga chopo ka nei har lo choina kan cheng fel zo chan chin thar puang a tla kan thu thap line som zola phone chu lo ria TV bak hre turom hek lo ring thang reng khom mai
din din nen chuan som zo la chuan kan mi te fu deuh chut ti la ka soi sual lawang som zo la po chuan din din nei mi ron en zok nuwa phone a chang hal wata a in tha run mail phian mai le ta ngala mo tuna enge ana a thutna tanga din loi pa a ti chuan hlau thong zetian ka ena ani ro chuan min en loina phone biak la chingai tu ti hria takin malam chu en ngura le lam chuan thu thalaman soi lo ti hria takin a mail chu a in thlak ngal lok ti la ka soi sual lawang e rei ro ni lo mail pa ngai mangang mail ani a put ni a phone hmang zo chu chevutila a thom thon da na airbag chu la sok soka nga ti rum rum nge a che dan mak ti zeta ka lo thir line din din ni chen a lo ti ngal chu la tuna aizola ka chaw ngai ti zong soin a thom hnon en chuan pon lam chu pan vuta har chuak thutin ka zui chuak ngal wata kan kom sak loka a bai ka chuang che tia a bana chuan han manin engthil nge thlenga ka ti wata a che dan kha karin lo lam dai ni wangin ka ham hai lu tu kha ning ma ti na chang ka lo shelok lo ni din din ni poi mi ron zui ve chu ni nia som zual jan thil ani to le nga la ka bula din pa chuan a ron ti ve boka ka dombe pa la chu in seru ngek pon light kan sit eng yar tang na mu thei he tiang taka manga ngani chu ning mo tak chu thleng don ti ka chiang veo bo ka pa mole atia ke ma jok chu ka lo mangang le veo jok sia eng tinge o ma thai em nga tinge che suala mi ka ti khal zum zunga ka chia ngal ve ka ni ber ka pa hi chu tong tam lo na ka la ga khan suala chu ve ngai lo ka ngai na san veo lo na chu eng mo to suala to ka ni ka ring bera kum khat le ti la kan lo thon ve to bok nen ngai tu chu alo nang reng khop mai a tha hlau thong su a chung eng ma thleng don lo eng ma thlen ka phal lo bok ati chuan ka en wata amit me ngai ro tu na thu soi kha a be se na mai chau ni ti hriat thei veo thung amit meng dul ra ya chuan na tam tak ka mu sak theya thil thleng tu ro mang chu ka ngai ruat thiam veo mai i rolin ka ron chho veang ka ti lai te chuan min en to lovin ka pialam tlang chuan lo thlir da ya khothi mani to wangin a mu thui thei chuang lo milong hak ro ka zukin siam lo kang ka ti le ta ka chuan min en vuta tong kai min chang lo ma se milong hak don te ro ka chiang veo thung ama huwa in shem tum ve mai la na tak le shom ti taka om la hi mu har sa ka ti chin abulo ma thamwa na nem tu ni hi ka du berzel zan tlan tur kan ni bok nen vote lo ma se korlum chu ka hathawa bai kan ye wangin thumna o keng tam thei hek lo le aklak pan hi khat vel chi ka keng bok din din ni po chen min dang lem lovin min lo ti pui zo zonga kan tlan chu don chon ron le wat ro tin min thla ve thla bok mol vum ko chung kan tlan pel mai chuan ka tho haka din din ni ma chaw kal chan khan nuam ti lo viang mai la som zo la mit menga min ma mo na ka mu saklat si changlu tuk si lo in kan tlan char chara ko nga chuan kan in belo ti la ka soi so lawang min phurtu la ngoi rangin omati nuam lo chuba ka baikin zan thila ka voi khat jin na tura ni bok nen ka oma nuam thei che lo hrim hrim bok ka chuan na bai ka din ruwa chuan ngai tu na train ka har chuak zok ka ti mai ka phu zok le ngala i lo mu hi lem ni ati chuan kan ner vak ringota ka chan lo wange zum dam te kan thiaranga kan tlang le ngalang ama vek chen ati le a thalo ti pain bai ka tang chong ka chuk thara bike bula chuan dingin ama po ngai ven to lo in ka phone chu ken hal wata karina ngein alberta message le call lo om nual mai call back lo in message su ka changa ka chan hun lo change ni rei po ni lo ka chana chu ni min call ngala ai zo lai chho da ya ron ti chuan nia poi mo lu tu ka kan ti deu te thu ta ni hi zawak lo an nui pa chuan ka ti ya i chung tem ni ka ngai tu lu tu che zan thi la le ngal din din ni ka zo lai na soi thadu bok si lo ko mo nuam thei me lo nia min ngai tu mel ta kan na ron ti le zung zunga ka thalu tuk min ngai tu su thlamong te lo om ro ka ti chuan hadam huayang mai hian a tho chu kham hama ron kal ve dan ka ngai tu donia ti chuan rang je thian ka hnie la angai lo a thale vat me ang karon hole vat dona lom ka ti ngal zung zunga aron kal ve chuan eng kim buai ve ka ni mai tuna hian eng kim soi fel vek thei to tur kan ni lain som zola pa dam lo na wangin eng ma ka soi pui le thei si lawa phone atanga kan soi ngot chuan a fuin ka hre si lo kaum dan chuan lai kwal vel ve ka ni kan kal thei to em ti ri a chuan ka phu vak ringot a hnung lam chu rang je thian ka hoi nga la som zola chuan mi lo mel aru na
amit menga chuan a thing rim le rim lo hriat tumin ka en ngial na a in thup the nge ka hre thiam tlat lo ti ba nak pa in nakina karon beleng che ka phone biak line hena chuan ka tinghal wata in chan le na pong hak to lo chuan somzola bike alo thut run lam chu ka pan wata kan tlan le thleng chuan engma soi to lo a ke line nuam lo ka ti tel tela trong ma sa zo ka tran chu du viau mai la ka in thla run ba ka han soi mai tur ka hai cham ri tla ta tin ni ama si khlau taxi chung ka thutung ata ka nung jang vel te pe chok kham udut to ka chang na lama ka mal le chon vel po kham udut to kan bo ruak nuam lo zet nen pe chon jin kong shom ber ti la ka soi sual lawang ai zo lu ma sia chon bike chu ti ding le ta ta ka lo thu chuak hak to eng thil tak chu ni liang mo ka ti ri ruk neu neu line kha tingai thut au reng te chuan in chuang kholo mai nga sin ka ko ami ro ko ro ka rin lo lam de ron soi wange chan mai na chang po ka shelo mol mel je tiena tu khum ngut chu ka mel renga ti va dro aron ti le ta ka chun angai lo kan thleng tep to tho mak tiang leng tak chun ka ti let wata ti vat mai te minon ku ma chu ka tlan chuk don lo nia ti chun engei sia ta ka ti chuk khapa sia tu ro mem ni min fiam khang lang le nga lamuni somzual lungoi lo je tien ka ti ani la pek chun engei ni ta i malo ka thut reng hi aron ti le shama alu lul zia le athu du zia lo hre to tu kan in boka etia kan in chan ko chungen hun kan pai thuk ti hria in nel boy du to loina ko nga chon ka kwa ve tang nge a khati mai tur kha lo a bike ti nun pa chona ti sham pe ka accident chu hlaw lo le chona tu khuma hen ka beng pop to mole ai zol kho chung kan tlan lu thleng chuan atua ma kan tong le to lo kho chu ni to boka zan tlani to ma se motor ve vak chu mu tur an lom ve nuala ina koi photi lamong manin dam doin lam chu kan pan le mai don em ni min rona ti chon ka shelo ti dan dan ni mai ka ti ve wata dik ta ka sei chon in lama tu tenge lo om don po ka hre si lawa alo om te zerin boina omina om lo ve theitlat tuna tak phei chon kanu le bb te mu hi ka phur wak lo ka ril ru lo shria mo ti turian kanu le bb dam doin lama no ma ka zen li ni te una win an lo ha ka ti chon kan nui lui ringota hele chen ka ombo nuwa anu le naw te mu ka hu phur ha le mem ringot chu nuam ti vak na chi ni hek lo in ti file te ka du dona in lama kan koi ma samai dona nia ati le chon ka chang to lem lo bike adin rualin rang zetin ka chuka somzole ro ka che dan no pang che zeta wangin alo nui hok thum a bike da thala chungo reng hian a sira dingin ke lo ena a ka zen te chi oma se lo valu thot thot ka kangam tlat lo ani milo hak du khera ti chon rum je thian ka mela nui ru ru chung hian milo en ve renga a mel rum na te chu angai ho mel viau mai le tanga la lut watang dam doina kal kan ngai khat ti pa in ka in hera in lam pan chen ka kal san hal nal bo lu do nai ro kong khar bula ka lo hak le shama achi mo ma cho le pe nge niang mong je thina ron pen phei chet chet yati mai lungoi lo je thina lo kal phei lai chu ka lo thlir reng rewat hau vak don lain in chungom ten kan thoman hriat ke hlau si tuna takhi chuan ka in sum na lama hian ka taksa te na vekin ka hria in beng dai tumin thok kala le hak thin om zero anei thui lem hleilo dorbe la me lai te chon ke lo che sek ringota kom chunom lo em ringot mai ni kanin thron lo bukan mi je ka hre chiang em shan lo akha to khena ron lam vele zeu thin thunga skula ka thowang ero in hanin biak na vak hun hi om thin si lawa ka hun nei dan le anon len lu hun hi ain rem vek lo ka skul bang ka ho hi ani una ron leng ho tu ne he ka in tok le zeu thina hanin nel na hun hi om mi lo zo li ni chon ron hong wat renga som zola mela mu chuan alom mel gang mai ke meron hu ve rol ero in alom mel chu makti nei na thlang ve thunga ke in nom lo ti em hian ke lo mel ve kar ringot mai urin sang nang po mo aron ti lu chon ke lo lui lui var ringota min lu ti donem som zola na ti ta ka chon tol son hal wata som zola nung maya ka lut ve te chung ron mele zeu zeu ti kamit sirin ka huru reng thung thut ko na pindan ka thlen chon ka rin lo deuh ka hmu te lo wang chuan ka in hung ru hal waka som zola chon ka om dan cho hre thiam deuh nge ding da tin aron in hera ka bana ron vuan chatin ataksa si che chon min pot deuh sala enge in ron tia thut ko na pindan lo om thap te nei na chuan lungoi mel vak lo hena tia rem sang ila chu zang mop lo hena ron hoi deuh wa a
som zo la zo na wang chunge aner sak bok in rui le nga lem ni awa chu ne lom to lo vio ka en kwal ngel pon har fi ma dom po ka shabik lo maria thleng chanan meng phi chia ya makalo ti veu thung maria te chu fel le zaidam he tiang lampang ti ve chia ka rot ngai lo hrim hrim zo maria chun thashung deuh hian hnuai lam bi na ding ngoi renga rem sangi bi le li ni te ro chu an rui deuh to wa nge an u thin rim chon poisak mel te chiam lo thung